engine nagkaroon na ito green dari vegan there 830 4 well ni it like kilometer but in the kilometer at well again gym man per na hiên thì ồ thì lộc sang đâu qua phổ quốc về ngay à mà rồi tôi xin mà qua câu kia nữa mấy mình cái lại chú tôi làm này nằm đâu à riêng cái riêng cái riêng ấy mình này cái đồ đấy quá mà có ăn lâu mặn lâu nè tụi nó này workout video rồi tí lần cái tụi mà rồi chú workout lại hơn cái trồng em khéo lâu mấy thế chân chơi lá anh play chung anh làm bao cái nuôi bỏ tiếng hắn copyright ta vàng in upload thì đón chuông là wa của in chess day anh ya Monday hi chess kan kam hanga tiếng chuan Monday có workout tông á chuan Thursday có workout liền chú tiếng chuan cái phung anh gym kalhi ilaw lawangu thalai te tan deuh te pawh kan lo dah ani mai thei amaro chu gym mo khowela tar harna thaber hi nge kan ti chuan muscle build le mu that ani kumu patan pei chuan a thalei le ni tin he arun la trend zelin ka ringa sel na ngai poimo na gym te pawh kha veng tin deuh thoa om to yang khan thin tlang lampanga chuan nghe khá tiếng mun kha lom khéo lâu mấy thế chú tí rồi chuan ấy rồi tây chuan vén tin đều thom to ni tí te khá sẽ tar tây là tu na hian kan workout don ani kan masal ti rol nge pui mo na tle man sui tai la a tho me ma sabera chuan ei tam taki gym ten kala tam taka chuan sekhi an tum ha ringa train ni chu ti rol chuan nge training dan sang sang om ti ka ri la he athletic mo euro te pawh ni na an sek em lo ni amaro chuan ni chuan teng khan strength te an train dan dang de chu ti rol chuan bodybuilder te pawh an oma ten chuan ekipo bodybuilding ka tuya amaro chu bodybuilding te pawh mi song tan ni lawa amaro chu nge kha genetic te pawh ni ve poimo nga tin hei pachak kan ti strongman tena an train dan te pawh ma tuna kan soi tu chu nge general fitness ti ne general population akha ania chu ai gold gym certified trainer kan yang kan soi du chu mi hi line te kan nei reng reng in tiang khan bodybuilder tu re ma strongman mo kha tiang tu khan kan train ngai lo ni amaro chu general fitness mi zong zong ina an namo fitness kha chu kan train dan berani amaro chu ti hanan kal lei dewa an genetic te lo tha tian chuan nge thil khami muscle building thein potential te pawh han lo nei nga tinga chuan kha chuan goal te kha chuan thla thei te meng mai amaro chu mi gym kal hi sectorin an kal vek kherlo ti kha se thar le teila tin sek po hi poimo em kherlo ni chu ti rol chuan nge taksa atin hala khami taksanal na kha nge achom an tin chu free gift ve mai chaw ani tin chu ni atin kan soyan khan poimo na chu kan ti rol te kan ru te le tlai kan join smo kan ru in zom na ligaments tendons kan ting chi zong zong te hi ti chak ngai ani kan kumalo upat te mo kan thau lu tuk te kan teng kan taksa te in zo lo atin kan kumalo upat ten teng kan ru te alo moya
lo niam zela tin ti rol te po kan lo zela ni chu ti ngang veng tur tan chuan poimo ai me ni kan taksa pui hian ati chakani ti kha hrele teila tin kan soi tong khan taksa tunan lo dai ta poimo kan ti chu ti roi chuan he muscle training kan ti tel hi chuan taksa kha atinal zola ni kan body fat percentage lo tlak chuan teng han ti rol kan lo ni chuan amaro chu chair la ti rol nei le si lo la anal chuang lo ni tin na dot le chuan kan soi tong khan ti rol kan nga chuan kan metabolic rate mo khami thau kan pai theina kha sang ani tin na dot le chuan soi tu tam tak ong ma se ril ru om sa te kan soi mi ni ril ru ati harwang ni cognitive enhancement tan hian apoi mo ma ama ka soi tong khan master ka zir lai ve te po han kan u hian boy tu kan ni kha gym te ka to lo me ro te min te ama ro chu ka soi dan chu gym ni kal lo ngat pe chung ka boi li tu kan ka te ni chu tiang chuan atuk le ta na ka thil ti turang chi te ti thale zo zo ka ti thei tu khan ka ril ru ati saka ril ru ati harwang ani ti kha kan soi du ani chuan hi chu tlema bodybuilder deuh tan po ni nga ma se mi tam tak tan po ni nga thok le khata ti rol hi thau pe har tluk hian ti rol han nei zum zum poi thil har taka ni ai ke po hi ama 4 years no kum likal ta khan 67 68 vel thinking ka tha chuan anu lo ka ni thum nuwa kg somsari vel kan ya tuna hen hei 70 6 77 vel kanita jingka le tlai lampang ai nang lo ta chu ta tang chuan thau te han kat le teila kum khata hian masel mo ti rol kg khat ve ba ka gain lo ti na ni chu van chuan har sa amaro chu seng khan taksa thau kan paya kan lim mo taksa thau kan nei tlem po le kan masel hi alo lang chianga ta chuan kan lo lang lian thini mi poin kg zangi ni min tia amaro chu ka kg za ka sei hian noi lo fo ni mi hian chu van chuan khami lai kha hrele toila tiang hian munga amaro chu in hinai ka lo sang ang chu tiang athan chu thau ka nei lawa tin hei mi tam tak chuan an thil pakhat weight loss chung chang kan soi le du chu mi tam tak in chu kezinga te ka lo sa thakatan te kha chu chakni tu ka ni tin kan soi zel tur le chu tui an taksan tui tam ma kan in dai ta tui exer te kan la chuan tui te kan lo pei chua kha khatiang chak le phut ka chu thaw ni lo ni kan tui te kan puma tui yom te tin kan masel te kha kan loss le thini kha bil le thil har sa em me ne chu ban chuan adai rei asa sei du turani among fan rai ngan kal turani ani lo chuan khatiang kha chak le lu tu kha chuan asa sei ni bul lo tu ma khatiang in chuan kal rei pe don lo dian lo sa lo nei chak don lo chak lo tel lo ngil luin kin lo chin kha ani don ani ti kha kan sei bil le sa kan ye o juma le tong
tlem chest ka pam deu to ko workout ta le chu heaviest easiest kati masai e chu ka thil ti ol sam thei ber kha ka ti ri thei ber ni don ni thil har sal tu kam chi kha an ti wak ton te ati ri thei lo ni chu kan ti ri thei na ber khan nge masal ti shol ka thong don ni hypertrophy kan ti te po kha kan thleng thei ta chu da chuan kha nge ka kalpung da ni heaviest easiest mo adang jong sets mo azang do se kan ti theng chi thei chu accessories and the accessories po kala te don thong ni te kan sui do tin he gym kal te po mo ise da ngui jak lo no tharang go muscle training hi poi mo em ni tar hak nan tai jing kan ti kha se na overall kan ta sap mo se na ani tin chak na min pe tu ni kan upatel te la muscle kan hok tel te tai chung po in muscle kan thao te chu kan pe the te mi mai fit te po thao do ai chu kai fit chu la ma ro chu kan chak don la we chu kan chuan khami kan dai ti chak le wal tu tan han muscle training mo kan ti shol tin kan in dai thiam thao chu kan lo so kan ti tui te thao te kan puma thilom te lo te ma chu ti ro chuan kan thil lo stel po ye me chu ma sel ni chu kan chuan i taksa kha dai ringut chuan i duang khan am moi thei don lo ni chu kan chuan dai tual khan muscle training kan ti ngai ni gym kal te war la a za thak lo ni kan ting kan sen kan se na zo khan ni tin ni na kan gym kha don kal thei lo ni point mo hei body full body training kha ting chi na kina karon la ina he sit up kan ti ringut te po hi cha em mani sen khan ta han tho te po mo muscle resistance training kha ni mai mai ai chon than an ti ta taksa an ti lu ma than ka shim rim chen tan chu te han stretching ti ru te po in fit lo te lek tan chuan nge kan ha tham lok na tu ni te khan easy step kha la kha poi mo em ni ti kha kan sei den le du so kan ni chu